Awle tun tumah hian kan video thlir tur hi Department of Sericulture Government Mulberry Seed Farm Lunglei Mizoram tih hmun Lunglei Farm venga awm chu kan han thlir ho dawn a, hei hi a luhna kawng a gate pui ber a nia ti hian kawng a lut thla a chulai chuan ti ti hian helai hi hei a luhna chu nia helai hmunah hianin kan lut thla dawn a ni. Nangmah mi enkawl deuh tlat ang. Helai hi Lungleia Sericulture Department ina pangang an khawina hmun a nia. Tunah hian hei enkawl tuten thing thei hmu hnah chaw an pe a. He lampang hi chaw la pek hma bak an nia. Chung chu nia tuna awm dan chu pangang hlau tan chuanin en a nuam vak lo mai thei a. Tiang hian pangang hian lo vulh thin a lo a lo nia. Helai hmun hi Lunglei farm venga a veng mawng Sericulture Department ho ina an enkawl hmun a nia a hmuh nawm khawp mai a tin a kawt velah te pawh hianin thing thei hmu kha an ching a tihian hei a hnah kha an han pe a a hnah hi tia inpek hi engtia rei nge an ei ang. Zan khat ah an fai zauh em? An ei ri chu video ah hian a lang thei em aw ri cher cher a ni hmunah hi chuanin pangang khawina an tia ah heng thingthei mui mulberry an tih sap tawng an tih ang kha a nia tihian ka kun. Atangin hei hi lo pian chhuak a, tichuan kha khan silk ami kha a siam chhuah kha. Aw. Aw. Hei ka pi in a sawi danin hei hian silk a siam chhuak a, chu chu pheng phehlep a chang a, pheng phehlep kha a rawn tui leh a tihian a in cycle a in her kual zel a nih chu. A ngaihnawm in a hmuhnawm khawp mai. Phal takin hei min entir a kan lawm khawp mai. Keimah anga la hmu ve ngai lo pawn hmuh no in tih ka ring. Tichuan kha pangang an khawina in kawt kha helai hi lo ni ta a, a in veranda atang khan kan han thlir a, hei a kawt vel zawng zawng hi kan hmuh ang hian thing thei hmu kha an ching a, thing thei hmu hi ih Pangang khan chaw ber an hman avangin heti hian anmahni kha an into delh tihna a ni a. Helai hmun hi sorkar ram Sericulture Department in an enkawl lai a ni a. Ih a thing thei mu hi hei mihring ina kan lawh a a hnah te pawh a rah te pawh a ni ang ban nuam tawkah khan an cut rual zel niin a lang a chhan chu a kung khumi Khu han en ila ih a lian lutuk lo a chhan chu a thang chho zel tur khan cut zel ta tikhan a hnah lo tawi bawk a ih a hnah kha a lo awm tam thei a chungte chu pangang chaw tan khan a hnah kha mamawh reng a nih avang khan ih a awm tha thei a kung sang pui pui thing lian tak tak anga han tih kha chuan a hnah lawh te kha a buaithlak mai thei a chung chu nia tihian a hmun hma hi hei an chei faiin a nuam khawp mai a. Khi lai te khi waiting shed te a awm a, helai hmun hi hmun nuam tak a ni. Helai hi nichina kan hmuh bakah khan a mual lehlam kha a nia, helai hmunah hian thing thei hmu kha an la ching phei zel a tihian a hnuaiah khawn kawng thelh nuam takin fai tha takin an enkawl a, tichuan hei a piah mual te saw han en ila sawlai saw farm veng Lunglei farm veng thlan mual. A nia, thlan mual ep chiah helai sericulture ram chu a lo ni ta a ni. Hei thing thei hmu hnah hi nichina kan sawi ang khan an pangang khawi ina a ei tur ber, a chaw ber tur a nih avangin helai hian a ram khat tlat hian an ching a nia. Hei a lang hlei thei lo a, ni a kung te an inhliah a, tih hian a mual dung thla hian thing thei hmu kha a awm thla khat vek. Ti ila kan sawi sual lo ang. Tichuan kha farm kha ti hian a kawt kai hei kan han chhuak chho a, helai hmun hi hei hmun nuam tak a ni. Helai hian tanky kan ti dawn a mitui herh haw na tur han insuk han in tihfai na tur hmun te a lo awm a, chhak khi a chung khi khi kan hmu a, waiting shed nuam tak mai hei khaw thlir na nuam tak a ni a, khi kan thiante pawn khuan thlir vel mek a ni hei kan hmuh khi nakinah. Hemi next video ah hianin kan han en chho leng a, hmun hma hi han en kual ila khi khi lai ih brick a lei rawh chan a ih a bang inrem khi kan hmu thei emaw khi khi ih he sericulture ih tena thing thei hmu leh pangang an khawina ih an thing thei hmun chinna hmun a ramri a nia a chhak khi chu vantlang kawng ih kawngpui. A lo ni ta khi khi farm veng a pan chhohna kawng a nia he hmun thleng tura a kalna kawng pui ber a ni ta a tichuan kan sawi ang khan helai hmun hi ih tikhuan kan han thlir thla a khawlai ih building a chhawng zawk khu nichina kan hmuh pangang khawina hmun pui ber kha a lo ni a chhak te pawh hi office nge ih pangang khawina thin ka hrelo a. Ih khi mi kan kal lai hi tlai deuh hlek a ih a chhung te kan lut thei lo a hetiang hian a awm a hei hi a kawt zawl atanga a lan thlak dan a mual dung eh awm dan chu a ni a helai hmun pawh hi eh thawktu te chenna a nih loh chuan eh an office thil pawimawh te an hmanrua te an dahna hmun ni turah ka ngai a tichuan han thlir chho leh ta ila. Khi lai khi bike awmna chhak khi he farm luhna tura a gate a luhna kawngka pui ber chu a lo ni ta a. Tichuan helai hmun hi hei hmun nuam tak a ni a, hei he thingkung hi eng thingkung nge ka hre chiah lo va April kung a nih loh chuan April kung aiin a lian deuh si a, eng pawh ni sela thing mawi tak a ni. Tichuan helai hmunah hian ih waiting shed lam kha kan pan chho dawn ta a ni. Waiting shed kha a tlang eh hemi a hmun sang lai deuhah khan an lo siam leh ta a. Chawlhna nuam tak helai farm tlawhtute tan pawha chawlh hahdam veng veng na tur kha a nia hei ka thiante pahnihin helai hmunah hianin khuan lo chuan an lo thlir a tichuan kan han lut a an fai tha em em khawp a sawrkar hmun aw khi lai te pawh khi waiting shed khi mi a chungah te khianin khuai bu lo awm a nih hi eng khuai nge maw ni aw an enkawl fai tha khawp mai a hei hi aw tikhuan a main gate lampang side kha nia helai thawktu te quarter ni tura ka ngai a tin a piah mual te pawh hi mimal huan te pawh bawng vulhna hmun te pawh a nia nga lunglei la kal ngai lo tan chuan helai hmun hi lunglei atanga chhuah lam ni chhuahna lam eh hawi a a veng mawng lampang kha eh a ni a ni helai awmna hmun vel hi tihian kan han thlir a a nuam reh reh khawp a hei waiting shed atang khan tihian a lang thla ta ruih mai a ni helai hmun hi tihian kan chhuk thlir thei ta a nuam khawp mai.